kar ni zat China President Xi Jinping a hmel le chet vel na chanchin le hmel hmu tur a om tak lo awangin mithil chik mi ten ngai that lo na an nei ru tamek mi then khat chuan a thu nei na chu sak ani mek emo chu sak tuma in phiar ruk na awm mek ni tur an ngai hial tunlai hian China an president pai thak tumna boruak a in mung mek em ni ti zona an in zot ta sup sup mai ani ome a hma zongin an president ming le chet vel na hlim thla hi chanchin bu le TV ani tin tarlan ani thina kar ni liam ta atang khan a chanchin tarlan a om tammi a lo hian mi tam tak ngai ati thata lo hle China ram hruai tu lian then khatten ram dang atanga an ram tlo tu khwal lian tak tak an lo dong song deuh renga nima sela a lo dong song tu zinga Xi Jinping a hmel reng alang tari tlat lo China a hian an ram hruai tu lian aruka phe thak an lo om nual to nge June tha khan Xi Jinping le Belarus president anin hmu a mithil chik mi te soidanin hemi truma anin hmu hi trum dang anglo takin mol mang taka nei ani a red carpet po buat sai ani lova holam taka in lom na buat sai ani anti hemi truma hian Xi Jinping aveng tu te po trum dang zong a in an tlem hle a apa hriat reng na hmun po chei thar ani lem lo bok ani ome China President Xi Jinping ale China sipai lalber top general Zhang Yuzia inkar hi a chemek ti soi thom a awm bok Xi Jinping an President Trump thumna a chel theina turin he sipai general hian a tranpui na sa hle ni in soi ani a tuna ero President Xi Jinping ai po in General Zhang hian thil ati thein thu anei lian to zoka China President lo ni to hu jin ta wa polten an thlo boxi a General Zhang hi a in so nget tul ni in an soitlat mai Xi Jinping a lam tang sipai general tam tak tu na hian an chin hriat lovin an oma a then te chu thak an ni bok ni in an soi tun ma a China President then khat ang bokin Xi Jinping po hi president din hmuna om si in thu nei na nei tak tak si lovin a om tamek ni a soi ani China ta na ram palai na lo thok reng to tu wang I chuan a thak mai thei ti thlengin soi a om tanok mai kum sang ni som ni pahnia khan meeting poimo taka China President Louis Hu Jintao chu a hrisel na that tok lo chuan lamin meeting na atangin hruai chua ani a nima sela alandana chuan ama chuan chu a hre hle si a Xi Jinping a biak tuma akun po Xi Jinping a hian alo bedu tlat lova he video hian soizui a hlo hle nge ani kha China President thom are em te veng him tu anei tlem ta ni alangte sipai ho tu tenen in hmu thiam lo na an nei ni a soi om mek te awangin China sarkara Xi Jinping a din hmun hi ader thong hle ni a ngai na lian tak om tameka mi then khat phei chuan president din hmun atang hian nu thak ani trep to tura an ngai hial engpo ni se China hi ram in thup thei tak le in khar khip tak ram ani a tuna thuleng vel om mek te hi thu dik tak ani nge em ti le tuna an president ni mek din hmun hi ader thong tak tak em ti chu rin thu mai ala ni a thu dik tak le thil thleng ngei tur ero hunin ala ron tar lang mai don ani